an tui tam lovin ka hria a mak khawi hi chu 20 18 khan tui tlat mai a. Aw. Enkawl hi an nuam khawp mai va hrit hi. Umm enge i vulh chhan ber a hau tak ve awm sia i ei bawk si lo a. Kha tak mai kha a ni. Sava khawi hi nuam ka ti a. A pachal ber hi chuan mi ngam riau ta rawh mi hria. Amah erawh hi ti pa khawp a. Ka tel lo phei hi chuanin zu lut ngawt hlawm sela chu a lo lim ar ar mai dawn a ni. Tawlh tak a nia. A hriak hi hmang thiam em em mai leh nghal a. Chuti a ni maw? Nia. Ni 25 a a keu a. Chuan a keu hlim hianin a pa hian a ngaihsak em em mai a ni. An duat ve a ni maw? A duat tak a ni a hei. E khaikha mi rawn chu ka tum tlat mai. Ka rawh ka rawh. An chhang duang reng khawp mai a te ngaihtuah chuanin chhang duh tak an lo ni. Chu engtin nge in tih ral ve dan a kha? Vawiin hi November ni 19 thawh leh ni 2024 a ni a, hei tunah hian Thenzawl Vachadil venga Pu Zailawma hian Vahrit pasarih vel lai mai a vul a hetiang ang ram va lama tui tak tak te kan awm a chuvangin tunah hian eng ang chiin nge vulh tih te a lo vulh tan dan te en a enkawl dan te kan zawt dawn a vahrit mawi tak tak kan tlawh dawn a ni hei an in. E hei helai hi a in kha a ni e khai kha khalai nula kha enge tih Pu Zailawma hi forest department a hun rei tak thawk tawh a ni a hetiang lamah hian a lo tui viau ni tur a ni a hei an in kan han thleng a e khai hei helai an in luh hma chiah hian a ni hi a va hrit te hi nakinah chhungah kan lut ang aw khu laia pawh khu engmaw aw hei a pu te inah lut phawt ang aw hei e ni awm dan a dik lo tlat. Bawihte. Aw e khai hei an inchhungah kan lut dawn ni aw aw a pi chu aw helaiah hian tlangval ho e khai phone hi chu awm lo ang tih hlauhawm a ni. Helaia hi au chhan a a mit a hleh a aw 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 hei helai an kawt umm chhim lamah an kawt maiah hian hei a chhungah kan han lut dawn a ni umm engzah ngei vulh a pu tunah hian paruk kan paruk vulh a a umm kar hmasa khan pakhat a thi hlauh mai a a nu e kar hmasa a aw pakhat a engtia thi nge a thih chhan hi kan hrelo a ni umm thangdar a ei nge mawn dawn te ka tia thangdar an huam i e haw tih reng i a aw bawng te pawh hian an hua thangdar hi chu kan hian an haw tlat mai a ni umm a te si a an thlawk thei a. Aw hei a kawngkhar pawh a kalh uluk khawp mai aw kan lut ket ket dawn helai ah hian a hran pahin bawm siamin a khung a umm. A pawi lo a pu ka ti khan zuk chhuk thla ta la umm. Hei aw hei hi pa tiraw aw a pachal a nih kha a pachal maw aw umm engtia upa nge i kum nga chu ni tawh ang kum nga a aw a va nalh em aw umm he lamah hian hei a mihring min hlau deuh lo thei lo va chutiang hei. An hmuh nawm a nia engtik atanga i vulh tan nge? Hemi an inthlah pun dawn hi chuanin 21 atang khan a nia. Umm. 21 atangin maw? Aw, hmana chu hemi a kal te ang te hi chu ai hma a kan vul a nia. A nu hi a pui hi ah amah maia a patel awm ringawt kha a dikin ka hre lo a. Aw. Mi ta naute ka nei sak a. Aw. Ta tang chuan an awm dun ta tihian an rawn inthlah pung ve thei ta a ni. Umm. A tira khan khawi ami nge i neih? Hei hi a man nge? A pu Sailama mi ta kha kal hmasa maw? Aw. Ka ti chhuak daih mai a, Thenzawl a a pu te ta bawk a patala hi ka la ve leh ta a ni. Umm. Tichuan i thah pun tir zel ta. Aw, a inthah pun dan hi a kum thumnaah hianin a awp duh chauh a. Aw, a kum khatnaah khanin 20 vel a tui a, a awp duh hlek lo mai a. Aw, a kum hnihnaah khanin 18 vel a tui a. Aw, a awp lo le a ni. Umm. A kum thumnaah khanin 18 vel bawk kha tui leh a tah chuanin aa a duh chuang lo tiin ka tham sak a pasarih hi kan dah mai mai tiang ka ti a. Aw. A awp ta mai. Aw. Pakhat a dah a paruk a keu a. Tui kha engzat te nge an neih ve? An tui hi ram ami ho hi chuan tui tam lovin ka hria a mak khawi hi chu 20 18 khan tui tlat mai a. Aw. Tiang takin va hri hian tui tam ka hre ngai lo. Enkawl an hau tak em? Engtin nge in enkawl dan? Ah, enkawl hi an nuam khawp mai va hri hi. An chaw lam ni sela duh hian ngah khawp mai a. Aw. Buhhum, buhfai, a theirah lam chi hrang hrang hei boiler chaw te pawh hian duh em em a ni. A chaw lamah hi chuanin Umm tikhan han sawi pah zel la a chanchin tlangpui a kha. Aw a chaw lamah hi chuanin harsatna a awm lo. Umm amaherawh chu hei hi an tit em em na chhan hi an pek te tel kan khal tlat lo a tia dah ringawt mai hi a nia. Aw tunah a tet te atang kha chuanin. A chul nel ila chu mi ngam deuh tur an ni. Aw. Hei a pa pawh hi. A pachal ber hi chuan mi ngam riau ta rawh mihring. Nie. Amah erawh hian ti pa khawp a. Ka tel lo phei hi chuanin zu lut ngawt hlawm sela chu a lo lim ar ar mai dawn a ni. E. Kawlh tak a nia. A hriak hi hmang thiam em em mai leh nghal a. Chuti a ni maw? Nie. Han tih palh eng emaw a nei tawh em? A ni khat lo eng emaw. Bak an lut vak lo ngat a. Tihsual chang chuan kei pawh hi min rim chang a ni a. Chuti a ni maw? Aw, thi sak khawp hian a siak hianin min rawn tai hman tlat zel. E, a nih leh heti hian hei i vulh tanna kha engtik nge kan tih kha? A chu a rual lo ta tlat A rual lo a. Umm. A lian a teng te hi chu an nu leh pa te hi chu a rei ve fu tawh a ni. Aw. Kum nga bawr vel a tang daih tawh kha a ni. Aw chulai kan zawh chhan che chu in engtin nge in tih ral an rawn lei ve thin em nge in ei chak chak in in ei mai. E ei mai lo. Tin a vawi khat chu inhrin punna chauh kha la nia maw? A hma lama mi kha a keu tlat lo avang khanin a awp duh lo avang khan hei a awp duh ah chuanin tuna mi hi a ni mai. Hei nakumah hianin an ni hi kum khat a vawi khat nei chauh hi an nia. Eng nge an dawn ni April thla bawr velah hianin an tui a khatia awm thin kha an nia. Sawmi April eh tui hun bian nei tihna mi Nge tui hun bian nei. Khalai kha han sawi zau teh. April a ni chiah hi ka hre ta lo va. Aw. Tah khanin an tui a an tui chu a awp a chu. Ar ai hianin a lo awp rei a aw ni 25 ah a keu a chuan a keu hlim hianin. A pa hian a ngaihsak em em mai a ni. A nu ai mah hianin a ngaihsak emaw tih tur a ni. An naute a kha maw? An duat ve a ni maw? A duat tak a ni a hei. E khaikham i rawn chu ka tum tlat mai. Ka lo ka lo. Chuan a naute kha thla khat vel a tlin khanin hei a fuk kata thing ka kham hi tah hian an kai ve ta a ni. An chhang duang reng khawp mai a te ngaihtuah chuanin chhang duh tak an lo ni. Chulai chu kan sawi laiah khan maw i vulhna a rei tawh ang reng a amarawh chu hei an la an tam lutuk lo a nih chu engtin nge in tih ral ve dan a kha. Tih ral hi kan nei fum fe kan la nei lo va amarawh chu pakhat a nu hi. Mizoram UPC a khawmpui lo kal pa deuh tawh mai hian a ni tak te in dil a ah ka inchhin pun tir dawn ka tih pawh khan a pa ka nei a a khawngaih takin ka ti ngawih ngawih mai a chu erawh chu min laksak ve ta pakhat a chu pakhat leh a nuah chu kar hmasa khan a boral ta bawk a. Heti hian paruk hi an la dam a nih hi. A kha tawkin in ei ve zauh zauh em? Kan ei lo reng reng. Chuti si chu lai tak chu nia kan sawi lai kha maw i vulhna rei tawh ang reng sia an vulh tam an mahni khan an thi ve mai zel tihna nge? A pakhat man thi lo. Chu kumin a mi an nia hei. Aw. Mi pali a ho hi maw? Aw. An naute te hi. A rei a teng te hi chu. Ih an nu leh an pa te hian ta a ni. Hemi an mahni nan hrin a tek te hi chu kumin mi lek an nia thil tha atanga rawn piang chhuak ve chauh an nia. A mi hian ti hlim khawp mai a ka bih reng mai. A ni dawn lutuk tlat. Chawpek hun bi deuh te kha in nei em? Nei hran lo ve. Zing leh tlai a. A remchang ang hianin ka theh ka theh vel a hnim hring eng eng emaw hlo bet vel te ang te hi ka theh lut bawk a hei thingfang hma te pangbal ah duh hian ngah khawp a a enkawl nuam deuh mai an nia. Hei thenkhat hian hman deuh a khaw pakhat a sate ek niin ka hria khalai kha ih ram ami kha khaw chhungah a tla lut vak mai a maw umm ar nen te pawh khan chaw te kha an in ei tawm deuh mai mai kha a nia khatiang ang khan vulh kawp theih chin ni ngem eng nge ngaihdan. Ka hre lo le. Ar hi dah lut ta ila a pa hi chuan a ngai theih miah ka ring lo. Aw. Lo lim vak ang. Umm. Hei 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 hei. Aw mi rawn lim. Eh lim tak Tum ar ar mai a chhaih kawlh dawn em mawni le aw. Hei hi chu a inti chal khawp a. Aw a nih hi mihring pawh hlau miah lo mai. Loh chu sawi loh. Kur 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 kur. A sual ngam tihna a nia a dum khu. A pa an ni ta tiraw? Aw a ngum te ho hi a pa a nia. Aw a dum pat aw a pa pathum leh a nu pathum. A nu pathum an hmuh nawm a nia. Ni ni sat dan kan thlalak hun hi fuh chiah lo deuh a ni. Ni awm lo se la maw? Tikhan heti te hian in han vulh ker ker reng a khalai tak kha keimah ah khan eng nge ni in in ei bawk si lo. In vulhna kha a rei ve tawh tho sia tih lai kha nia kan ka rilru ngaihtuahna la awm deuh chu maw ih a pung chak lo ang reng riau tih kha. Ah khami a u te ho a ih an nu leh a pa te kha aw a pa hi kamal vula maw a rei na chhan e e e ih a nu a hi aw a puia hi Chu a hnu daih ah khanin mite naute kha ka lei ta a ni. Ka tang chuan hun a duh rei ta a ni. Awle ka ka lo man chiah lo deuh a ni kha maw a ni tak chu. A hemi pali ho an no a teng te hi chu kumin no a ni ta a ni. A ni le kan ei miah lo khai tia ei kha a pawina. Eng nge ni forest lam dan atang ten humhalh deuh a ni em? Nang forest ah i thawk rei tawh a. A ni dawn lem em ni tiraw? Enga ti nge i nei loh chhan? A ka lainat tunah min talh pawh ni sela kei chu ka talh thei lo hrim hrim a. Talh pawh ni se ka ei dawn lo reng reng. Ka ta teng te hi chu ka lainat tlat. Umm a nih tak chu a hralh pawi phal meuh lo tihna a ni zawk a ni maw? Tunah ka hrethiam e. Nakumah hianin an inhring pung leh thei a nih chuan aw mi mamawh ngawih ngawih duat tak tur an nih chuan aw la pui chhuah te chu ka pawi ti lo. E chu lam zawng zawk chuan maw? Aw ei ral tur ang chi ang te phei chu ni se pakhat mah ka pe dawn lo reng reng. Umm a lei a lei rawn dil Che an awm thin em? A chu pakhat chu. Ka phal loh zia hian hria maw? A nei leh hunah chuan min hre rawh aw tia chu tam mai. Aw aw aw. Umm. Eng nge i vulh chhan ber a hau tak ve awm sia i ei bawk si lo a nun a ti hlim lai a kha ni mai em? Kha tak mai kha ni. Umm. Sava khawi hi nuam ka ti a. Aw. Chu bakah Vahrit ram ar varum tiang reng teng te hi. Aw. Heti tak mai kan suasam takah hian an rem a ni ringawt mai a. Umm. Kan tu leh fa chhangthar teng te hianin an la hre lo mai ang tih te hi a hlauhawm a. Aw. Chutiang te chu ni ka em ni. Aw. Tunah ngah deuh thei phei la chu ram pil ril ah te hian chhuah tak te hi ka chak a maw? Aw aw aw. An thing pung leh deuh se la. Umm. Khalai. Lawkah hianin kan tu kan fa te hian an hre lo mai tak tak dawnin ka hria. E tunah pawh vahrit te. Aw. Khalai kha a han sawi zau deuh hrim hrim teh inthlahrung miah lo khan. Aw. Chutia kan tihpun leh theih chuanin a hmaerawh chi leh tunlaiah a thahna hi a tam ta lutuk a maw silai tha nia ramah pawh han chhuah ni la ti rawh aw ka ngaihtuah khawp mai a umm a tia khawi hi a him zawk ber tum ang phei chuan a kal theih loh na lai a awm a chu hmangaih miah lo a ti pawp pawp duh khan ni deuh fur tawh mai bawk sia umm hriat thiam a har khawp mai umm hei i vulhna a rei tawh a i khawina eng nge han khawih sak tum ang chi misual kut hlei kan han tih ruk ruk hrat ang te tunlai khawvelah chuan an lo tam a khatiang ang kha hei mi boiler te pawh han ar vulh te pawh maw han la mai duh ang chi khatiang ang kha eng emaw i tawng tawh em la tawng lo ve a him khawp mai kal vel reng reng hian an bih ve a eng nge ni eng nge ni te an ti tam tak hian maw aw aw chu nichinai sawi laia kha ni e thangthar tan chuan heng te hi Mizoram hmun tam taka thingtlang zawkah pawh hmuh mai mai tur awm tawh lo a ni a a hlu khawp mai a hei helai hmunah Pu Zai Pu Zailawma Pu Ke Zailawma Thenzawl field veng huam chhunga awm Vachadil venga miin tihian Vahrit pa leh a nu paruk lai mai kar hmasa lawkah sawi ang khan pakhat a thi a a la vulh tang tang a ni a a vulh chhan rilru te kha a ngaihsan awm khawp mai a thirtu te pawn e khai hei min lo chuk a tum kan phut deuh zawk chu thil sawi laklawh lai laiin a kawl hrawng ve riau mai hei hi a nalh pawh a nalh. Umm tichuan nia a khalaia kha kan tawp san zawk a umm a en duh tan pawh Mizoram he kan channel lo thlir tu te tan pawh eh en theih reng a ni a an in bul maiah khulai an awmna lai kha nichin khan kan han sawi lo va kan la sawi rih lo va Thenzawl khawchhung laili tak piah deuh Aizawl Lunglei kawngpui lam petrol pump a thlang lawkah khuan Vansons petrol pump a awm a khat atang khan peng tawi te mai a ni a kawng an lo deuh an ni a a tlawh duh tan pawh tlawh harsa miah lo chu an ni Pu Ke Zailawma Pu Zailawma ti ila a tlawh duh kan awm a nih chuan in rawn hre thei deuh vek ang khung lai velah pawh an hre turah ngai ila chung tan pawh chuan ka han sawi lawk a ni Thenzawl khawchhung lun lai tak Aizawl Thenzawl Lunglei World Bank kawngpui kan tih khat atanga peng la lo te ah khan nia Vachadil veng tih a ni a hei pasarih lai mai. Aw a vulh thin a tunah hian paruk a nia a han tih pun zel a kha ila tum em ka pu? E tum e. Umm. A theih chuanin an vai hianin tih pun na turin ka duh a ni. Umm. A nu pathum hian an han awp thap phei chuanin a hnem deuh dawn asin. Eng zat te nge an tui thin kan tih kha kan sawi teh em? A hei a khawi hi a tui tam riau mai a. 20 chuang te tui mai mai a. Ramhnuai mi hi chu pariat paruk tiang reng te te hi a ni tlangpui khan ka hre sia. A mak ka ti helai kar tak em mai hi chu. Tichuan ni e hei aw kan duh tawk dawn tawng a Pu Zailawma a neitupa hian a hmawr bawkna ah min han siam sak ta sela duh zawng apiang inhlahrung lovin eng nge ni han sawi leh hrim hrim sela a tha nge sawi ngai pawh kha sawi nawn awi ania aw ka pu umm helam lo hawi la umm. Sawi dawn teh ang mi a ti hlimin. Nun hi ti zangkhai khawp mai a. Umm. Ah, a enkawl lah hi a nuam ang reng a. Mite hian ti ve hlawm sela ka duh khawp mai a. Umm. Han ti ve mah ula, tini ngai chuan mi a ti hlimin ah hlimna hi an siam ve khawpin ka hria. Umm. Tin, nungcha humhalh kawngah pawh chan kan la tlang ni te hian ka hria a. Umm. Tiang tawk tawk a kan tih ve hi tiang te hi ni mai a. Chutiang zawng rilru pu chuanin an ti ve hlawm sela ka duh khawp mai. Umm. Awle, khati zawng kha tun tum atana Thenzawl field veng Vachadil veng a Puke Zailawman Vahrit tunlai a ah ram sava ramva a ni mai ang chu tiraw hmuh tur a tam lutuk tawh lo helai tual chhunga a lo vulh chungchanga Vantawng official channel a kan thlir leh kan rawn tar lan theih a ni a hetiang nungcha ah ramsa kan han tih mai te ramva kan han tih mai hei mihring in a khawi theih a lo ni reng mai a mihring nun an tih hlim zia a tih hlim theih zia te a khawi tu pa ngei Pu Zailawman a sawi a ni a nichina a sawi ang khan tih tak tak a khawi duh leh vulh ve duh an awm a nih chuan pui chhuah te pawh kha ah inrilruin in lo hriat ran kan ring a tui mi tak tak khan eh amaherawh chu tunah chuan hei a la tam lo va tichuan talh leh hralh ang chi te erawh kha chu rannung a nungcha hmangaih chi tak mai an ni a rem a ti lo a ni chulai te pawh chu rilru ah a awm a thangthar te pawhin hetiang ang hmuh tur kan nei hi a van neih thlak tak meuh meuh tih hria ila ngaihlu zel ila heng nungcha ramsa leh sava te hi tih nat lova khawi theih mihring ten hmangaih taka kan enkawl chuan kan bulah pawh khawi theih a ni tih kha a chiang viauin kan hria a vawinia he kan channel lo thlir tu ten in lo hlawkpui ngei pawh kan beisei a ni e hei ka pu hun tha tak mai remchang te min lo siam sak a ah kan lawm lutuk a ih va hrit khawi te pawh lo tluang zel turin duhsakna kan hlan che e aw. Umm tih pawh ka lawm e. Ale Vantawng official channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te lawmthu kan hrilh nawn leh chu a kan channel hi subscribe like leh comments te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh chu a ni.